Kal chak deuh tawh rawh le. Kal pangai ta. A bur hnem khawp mai hriat hriat mai a aw a hnung chu ruak tawh hlawm a nih khu bye bye tunah kan lut ang aw rel chu rawn phei dawn e nichin a kan hmuh kha. Sei khawp mai sang bawk si pui tak a ni pui tak a chiang zawkin kan rawn fang ang vawiin hi May Nikua. Sanghnih leh 25 zir tawp ni a ni a, rel kawng lei kan en dawn a ni. Aw helai tang khian kan han la phawt anga chuan a tak takin kan zawh dawn a ni. Chuan lei verh pawh kan zawh kan kal dawn a ni. Umm. A tawp thleng in lo thlir dawn nia khilai vel khi nakinah kham rang atang ten kan han zawh chho anga lei verh te kan rawn en chho dawn a ni e a hmuhnawm dawn a vawiin hi chu chu in lo hre dawn nia tawp thleng in lo thlir dawn nia hei pu enga leh pu ruata. Kan pathumin kan kal dawn ni. Aw tikhian rel kalna lei kan zawh tur chu ni. Umm e sang khawp mai khi khi hi kan zawh dawn a ni. A van pui dawn em. Umm khing lai tang khian thla te kan la dawn a ni. Tunah hian Khamrang khawbul bridge ah rel kawng lei ah a bulah hian kan awm a hei kan thleng chiah a lo pui tiah tiah ngei mai aw kan han la kual dawn a ni eee hei pui lutuk pui lutuk chiang zawkin kan rawn ti zel ang hei hna an pawn la thawk zel a aw sawlai saw tunnel eee lei verh kan kal dawn ni aw hei hnathawk te pawh an la awm a eee saw eng nge ni an khawih ni a inhnahna bawr vel saw an khawih ni umm. Vawiin hi May nikua 2025 a ni a e saw le vung vung mai a saw saw nakinah kan phei ang umm vawiin chu subscriber te tan thil hmuh nawm leh man hla tak rawn chhawp chhuah kan tum a ni aw. Umm kan kal ang hui hui e rel kawng lei sang lutuk chu kan zawh ang umm aw e a laiah tak hian kal teh ang aw hei ka thiante Pu Enga leh Pu Ruata pawh e a man hla dawn e tiraw hei aw man hla dawn engmaw an thil kilhna e thet thet mai a khu a bawl thut mai khu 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 a thawn mai lo ang aw thawn mai mai chi a ni lo a pui lutuk a pui lutuk aw a laiah tak hian ni kei chu ka kal dawn a ni hei. A pali a nih hi hei pahnih ve ve hei hi zawm leh dawn niang a van ngil thui ve sang laiah ka lang aw nia scooty bike vela kalna chi ni hi mawle e a zuih ral. Ti tih thei lawm mawle saw le kan zoom ang aw pianga angin kan zoom hla lak chin aw. A nuam dawn e. Hei sang khawp mai a chung pawh. Aw hei current line te pawh an sut nge an fit zawk ni. Aw san lak lai intro. Aw he. Umm aw number. Hei ni e number an pe phei thlap mai zahnih zahnih pahnih zahnih pathum zahnih pali a zau zawk hi hmanni a rawn rah chu nih hi bel hlun mai hei nghal a na tiraw pahnih an phah tlat mai a hei kan hrethiam chiah lo a a te chi deuh te pawh a lo kal dawn a ni mahna aw kan kal tawhna lampang saw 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 nia saw tunnel lei verh in a kaw nghal pum mai a kan zoom hla leh chin ang e aw aw saw saw a ni he tichuan khu khu kan kal chhohna kawngpui kha a ni a hei a sang tan tawh khawp mai umm boruak a dang tan khut a khu sairang nichina kan kal. Thla kan lakna aw kawngpui kha a ni ta a ni umm. Hniam tlat hei thing ler a la rawn to chhuak tlat tawh sang lai tang sawn khawnge e tunah pawh hian hnuai lam chu sang khawp mai. E en en loh chi nih hi aw umm e helai tang hian khawng maw kan la leh chin khu sairang ah kawngpui umm sairang to silchar road kha a ni a khu e khu sang tawh lutuk nakinah a sang lai tang sawn kan la ang umm. Eh a rinawm tlet tlet hmel hle mai. Aw zawh chim chi a ni lo. Aw khawnge sir leh sirah hian in tei chhen teh ang. Aw e helam phei hi khu sang lutuk tawh awi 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 khuta khu khuta khu ni tawh. Umm. Khang kha an dan dah teuh mai tawh tlak hawlh chi chu ni miah lo khai a rin aiin aw aw a hnuai en chuan mawng a za en lo mai ang a sang lutuk tawh. Aw helai hi a view ve deuh an siam a nih hi view e hei hui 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 e khu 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 sang lutuk umm e sang lutuk tawh a nuam tawh lo umm a nuam tawh lo tih pawh ruat an khu e khai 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 a nuam tawh vak miah a lo dah chhuah chuan. Chil chhak pawn kal chhung a rei tawh e a minute chhiar tham a ni khulai liah tak khuan zuang thla thei ta a ni lah umm e khu Silchar road aw kan kalna kha a nia veng veng mai a e a lum tan em Pueng lum nuam tek tek aw. Nia aw kal zel teng a sang lai kan la thleng lova kal ngar ngar mai teng aw helai hi rawng an hnawih leh a nih hi ah a laiah hian a kal thei lawm hei e hei rawng an kap aw rawng an la kap e hei e. Umm hei rawng a kap aw rawng kap tu pawh a lo awm tawh a hei hei hi rawng an kap vek dawn a nih hi aw eee rawng kah var vek tur a la nih hi eee hei amah pawh rawng in a bual vek tawh mai umm eee hei aw rawng kap thiam painter. Painter a che a nih hi painter umm kaisa he bhai ok e rawng an kap bawk a nam rum rum mai. Ni va kal dim ve. La thi lo ang saw lam deuh saw thi tawh ang. A nuam tawh lo tan tlat a hei a view a view hi a rawng hi enge a a an tawh le e a thi vek tawh hei maw aw kham rang a nih saw kham rang helai hi view a ni leh ta view point atangin dak leng aw. Wow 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 hihi oi oi e khai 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 hoi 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 e step ah te sawn tawh e awm mahse saw a do tu awm tawh si lo tawh thawk phei vu tawh a e oi oi sang la tawk. Sang la tawk sang la tawk khaw kawngpui ui khu khu tlawng a fin na khu ta khu tlawng a zu fin ta a ni chuan tlawng khu ah ding lamah khuan vei lamah khuan a liam thla ta a keini hetah kawngpui lampang an peng chho ta a awi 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 sang la tawk. Ka hre lo le. Saw lai step ah saw chuan ka kal ngam lo sa e. A sang lutuk sang lutuk. Pu eng an ka ngam a ti tlat mai. Nakinah hawn lamah Kan phei zel ang. Nia a hnuai lama train an siam aniang. Kan kal tawhna lampang a ni saw lampang saw. Chuan kan kal leh ang. E a ban zawn maw? Umm phei char char ang. Phei char char ang phei char char ang. He. A hahthlak thlan a tla zawih zawih mai. Aw ta tang hian Khamrang chu inthlir lawk teh ang. Khamrang khua khi khi Khamrang khua a ni. Khamrang khaw hnuaiah hian motor kawngpui Silchar road hi kal a ti hian chuan a chhakah khian Khamrang khua chu a awm ta a ni. Khi lai atang hian ti hian aw aw kan phei zel ang. Tlak hawlh chi ni tawh miah lo. Hawi hawi hawi. Mahse khu len ang deuh an dah. Aw. E khu a hla lutuk tawh. Pan lutuk helai phei chu len a awm lo khu. E sang lutuk sang lutuk khu. Han tla thla ta ni la chuan kan va pherh hneh dawn ve. Umm saw lai saw view awm leh a view atang sawn kan thlir leh ang. Helai bawr hi maw a ni vel mai thei tiraw a kuam dan atang hian aw khawmaw sang lai ber a ni em. Umm khu kawngpui. Saw kan kal tawhna lampang he kan bawl tawk tawk mai a pu hriat a maw a ngawi teh a kal lohna chhan hi aw kal ngam lohna chhan a nei a nih ka ring tlat aw sang ka ngam kha ti viau a mahse tak tak ram ah chuan hei a pha deuh tlat mai a. Saw saw kan kal tawhna lam a nia saw lei verh tunnel kha lo kaw pum mai a ni chuan kan kal zel ang phawt a umm kal zel phawt ang kal zel phawt ang e thlan tla zawih zawih khawlum karah vawiin May nikua 2025 zirtawp ni hian rel mahni a rawn luh chhohna. Ngei mai lei sang lutuk tak mai chu tunah hian kan zawh mek a ni. Tuna kan awmna te chu e bawn ra lutuk sang lutuk sang lutuk gil a tih dan takah bawn ra lutuk hui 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 eee hnuai hu kan la leh chin ang aw eee khu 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 hui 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 sang lutuk sang lutuk. Mawnga za mawnga za mawnga za aw salam saw kan kal tawh na lam a ni a Pu Ruata leh Pu Enga min la rawn zui ve zel a umm aw hlau chung chungin ka rin aiin Pu Enga hian a ngam a a hnuai en hi chuan tawh aw a sang em mai a san dan hi. Darthlalang glass ni phei se chuan e kei pawh ka kal ngam lo ang a san dan em em khu ti khawpa thir chhah ti khawpa thir phah chhah chung pawh hian rah te rah rah tliah palh pawh an hlau nia a thir pawh hi chhah lutuk tha ang an rawng chu umm e thlan a chhuak tha hle mai inhru mawlh mawlh mai ang aw umm. E hei rel zam rel zam aw eng emaw pala ih zam an lo dah an lo chhawp lawk a ni ngei ang hei rel zam ka vawi khat hmun e hei view view ah hian i dak leh lawk ang u view ah hian e helai chu tlem in a zia awm ta alawm khu a sang viau tho na chungin khulai kawng te khu eng tur nge. Kan hre lo va ku hna e helai step pawh hi hei nichin ami ang tho kha a ni saw lai view saw a lo sang lai ber a nih dawn saw hei hi a ban zawn ve zel kha a nia nakinah kan kal ang an ngam lutuk nichin a rawng kap pawh kha sir a rawn lawn chho mai mai aw. Nia tunah khan tanpui ngai ta se au phak an awm der si lo a a ban kham hnu a tla thla dawn tihna a ni mai a umm e hei a kilh pawn kilh nghet than na lai leng e ball tuk mai hei hetiang vel hi a ni a zing lutuk a zing lutuk ti char char aw. Aw nia maw chu lock kha chu duhthusam rel khan a rap che ve reng dawn a maw tah hian sairang ban chho mai ang aw rel kawng lei hlir ah helamah maw la awm nual e lei bridge chin chu kan zawh zo tep tawh saw a tawp dawn tawh e. He tawpah sawn eng angin nge kawng a la kal kual a tih te kan han en leh dawn a ni. A hmuna hetia kal hi zuk kal chu hau tak ve tak a nia amaherawhchu subscriber te in tan nisa khawlum karah sairang thlang te chu lum teh mai nia. In mit tlai nan tiin kan han kal leh hram hram a ni a, min la subscribe lo te in awm a nih phei chuan kan thlan hi a tla nasa tawh si a, subscribe kha kan phu ve a ka ngai a, han hmet zauh mai la tichuan dar lem khan hmet leh la tichuan aw lah khan han dah la ka video thar lama piang thil hmuhnawm tak tak. In lo hmu zung zung tawh mai dawn ni. Aw hei a bridge pangngai chin tak chu ti hian ah kan zawh zo ti tih ta a. Aw helai tang chiah hian khawmual ti mai ang aw tlang ah a va innghat leh ta chiah a. Aw hei hi innghahna a ni a tisawn kal phei zur ta a ni. Chuan helai hi heng vel hi a ni a umm ti hian tlangah kan chhuak chho phei ta a ni aw saw saw a tawp saw zuih ral deuh thaw ah sawn sawt atanga phei kha kan ni a pu eng i chau em chau lo maw umm e saw kan kal tawh nasa kan zoom hla chhin aw. Umm zoom hla chhin teh ang e kha bak a zoom theih tawh loh saw sawn a kinah lei verah sawn kan kal dawn a ni tunnel ah sawn kan lut phei ang aw pu Ruata pawn video a rawn la ve nasa mai saw umm sawlai helai te hi chu kan thleng phei leh teh ang helai hian lei ve deuh a awm a tlem a lei lem ve deuh. Helai hi chu eh tlangah a innghat tawh a. Aw he hei lung an la hnawh khat loh te pawh a awm a khat lutuk te pawh a awm a tichuan a vang zawnga kham phei hi cement an hmang a ni tichuan helaiah hian lei lei teh zawk ti mai ang kan en leh lawk dawn a ni tah hian eng nge inziak bridge number 18 helai bridge hming hi pual hrang bridge a ni a chuan kan phei leh hrih ang helaiah hian lei lem ve deuh a awm a chu chu kan en ve leh zawk ang aw hei lei te a ti mai ang aw hei tlang a innghat tang khan lei te ah tian a innghat phei ve leh ta a aw umm hei hi a ban a ni helai lei te kan tih hi saw saw lai thleng sawn a ni ve leh ta a ni umm tisawn a awm phei ta a khilaiah khian khi kan zoom anga khi tikhian kual chho ruih mai a ni rel kawng hi ngil zur ringawt a ni lo va ngil zur ringawt a ni lo ti hian a kual ve a ni tho a mahse kual dan hi kual dam ta a ni tihian khilaiah khian a heu chho vur mai a ni tikhian sairang eh bul a ni tawh mai a khilai lang tawp a khi. Tichuan khu khu motor kawngpui a ni a aw helai chin hi kan kal anga tisawn eh helai hi lei te ti mai ang aw tah sawn saw a tawpah sawn tlangah a innghat leh ta a ni ta tang chuan chho kual pup mai a ni aw e thlan a tla nasa ta umm ka thlan tlat tlak nasat zia chu khawnge min han hmu ve hrim hrim teuh. Hui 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 e khai umm thlan a tla zawih zawih mai kan kal zel ang tunnel lei verah kan kal leh ang aw a hnuai tang khuan thla kan la chin aw tah khan kan chhuk tha lawk ang aw ka tawlh tha em lo ang chu maw umm MK a fana in kham a chhuk a chhuk zawngin A hlau a nih khu. E khai khai khai. Hoi hoi hoi. Hoi hoi hoi. Hoi hoi hoi. E khai khai khai. Aw hei lei chu le. E khai ding phei thup mai. Umm saw hei hi lei te kan tih kha tuna kan sawi mek kha ania lei te pawh a pui khawp mai a ban tam zia saw a in dawt zut mai saw eee hei hi lei te khi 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 a ni a aw khi khi ka ka chhuk na kha a ni heta tangin hel tawh mai teng aw ngam tawh lo heta tangin ka rawn kal ang hei a kham thla vek mai tawh bawk sia kan lum thla thui lutuk palang kha hei a awi lutuk umm awi tak a ni awi tak e kha aw. Kham ah khan ka rawn chhung aw. Ka lah. Enga tinge tawp daih. Kham ah hian kan chho teh ang. Au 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 e hui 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 hui. Hei a kua hi ka en dawn a ban zawn kua hi khu khu ka en dawn kan chhuk ang e aw ai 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 hei tlakna tur awm hlawih nen um tah hian kan chhuk ang a kua hi a ban kua hi kan en hrim hrim ang uas e hu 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 aw a kua kan en ang e hei a lo ni lo a tawi lutuk aw. Aa aw helai hi chu ka zu kal ngam lo step hi chu hei a ler sang lutuk khu kalna chi ni lo a rap in a rap thlak saw aw lu hai thut awm thei he khai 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 um aw ta hang an chhuk ang a kua hi a ban kua hi kan en hrim hrim ang e khai zuang tu zuang tu tur suh. Kha kha ban kawr ang kha mi. A lo ni lo. A ni lo a. E khai i ka zu kal ngam lo. Step khi chu hei a ler sang lutuk khu. Kha ka chu ka ngam lo. Lu hai lu hai thut awm thei tlat. Aw lu hai thut awm thei. E khai khai khai. Um. Aw chho leh mai ang. A ban kaw zawnah hian uah lut hrim hrim teng eng angin nge awm thawm angin a nakah kan zen teh ang he khai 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 umm a ban kaw zawn hi a hriat ta lo a ni he saw hnuai len. Chu ti saw nia a inngahna a ban hi a kaw rawng dawn emaw kan tia kaw rawng lo tlat mai hei hi a hnuai atanga kan lak a ni hei a ban zawn tak a ban sang lai ber kha a ni a a inngahna a ni aw kan chhuak chho ang aw aw ya. Aw lum lutuk lum lutuk pu enga bo e aw heta i lo chhuk e e hei a huai hle mai a pu enga chu he khai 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 tui kan in ve tawh teng he khu huai lutuk pu enga khu khu sang teh mai nia hui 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 lo chhuah rawh le he pu enga la in fit khawp umm la in fit khawp mai hei a sang laiah sirah an la chhuk thla hram a kei aiin a huai tlat keipawh ka chhuk ve tho mahse aw tunah hian kan let phei leh chiah a hei a tawp lei tawp kan thleng a tichuan hei lei verh ah kan lut tawh dawn a ni aw tunnel ah kan lut ang a heti hi chuan saw saw te saw piah saw eh lei lei verh pakhat awm tho mahse a kua saw inzawn miah lo a kual ve lutuk saw saw kan hmu thei ang pu ruata dinna saw kuak pum saw a ngil miah lo a rel kawng hi a kual ve tih hriat tur a ni umm kan lut phei ang leiah lei verah ah hemi tunnel hi number 19 19 na lei verh a ni a umm eee pum pum mai a aw hei hna an la thawk ve zel bawk a aw a sirah hian mihring kalna tur chu a awm a nih hi hei aw he pup pup mai a le umm kan lut phei tan e. Aw e hei an riah chil a nih hi vai hnathawk in saw lei chu lei pakhat lei verh pakhat chu lei verh pakhat chu lang pum mai mahse saw eng lutuk a in hmu thei lo maithei aw a lang e ti sawn saw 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 a ni tichuan kan kal tawhna lampang chu lampang hi a ni a saw lei nen a inzawm ta put mai a ni aw put put mai a saw saw kan va zawh chhuah tawh kha a ni a. Tichuan kan kal phei zel ang he khai hei a rinawm khawp mai a chung vel an siam dan chu aw helaiah hian tui a lo put a nih hi tui put a hei pawh tui a lo put a tui in tur thianghlim deuh an chawi a ni hei barrel aw saw lam saw kan kal tawh na. A ni a hei a sir vel hi chuan la zo lo deuh hlek a mihring kalna tur ang chi kha nala aw hei kel kel pawh lo awm a nih hi min rawn si suh aw umm aw lei verh tunnel chu pakhat chu kan han zawh zo ta phawt a aw hei kel te pawh an lo tla a tichuan kan la let ang umm hei hi. An zih ang hian eh lei verh sawm pakuana a ni chuan helam lei verh kan kal leh ang. Umm lum tha khawp mai pawh eng a kum sawmsarih dawn val pawh a la chak tha khawp mai pu Ruata kum sawmnga leh tih lo ni tawh bawk a kan pathumin ti hian kan han kal a hei hi sawmpariat na nge sawmpa ah sawmhnihna zawk an ziak ta lo va leiverh hi. 32 tunnel hi 32 awmin ka hria a ka hriat dan chuan helai chu hei an complete tha viau tawh mai a he sawta saw bridge lei a lo awm leh a aw hei hi nala nala pawh tha hetiang vek hi hemi chungah hian mihring kal dawn a ni. Nakinah chuan aw rawn tut tut khawk rem rem mai dawn a nia aw he nakinah chuan Guwahati te phai lam tih te chu e kan thleng thla zung zung mai tawh dawn a ni chuan man tlawm te in rel in kan zin vei vak ang a. Sawta saw bridge lei a lo awm leh ta umm kan lei verh pahnihna chu kan chhuak chiah a tichuan kan han hawi let ang a saw lo kaw leh pum mai a ni umm kal zel phawt ang umm hei kem 34 tih a ni a. Hming erawh an ziak lem lo a KM 34 an ti tawp mai a khawi lai tak chu KM 34 ni ang maw marawh chu ka rin danah chuan Bairabi a nih ka ring a a ni vel ang em pu pu eng tiraw Bairabi an ziahna a ni ang tiraw thumli vel chu awm ang tlat. Chuan lei verh hi khawilai nge thui ber kan hre lo va aw bai tunnel lamba wala ka hai dur e idhar se dur e kitna km idhar se 1.5 kilometer oh oh then और लंबा बहुत दूर है और एक पूरा इस तरह जाएगा ना तो 12 number more than ओ ओ यहाँ से 30 15 kilometre okay sir रंगस्ट्रोप में एक टनल लंबा वाला है लंबा वाला है दो टनल है okay thank you e vai tawng thiam ka hmang zo leh ta bridge number 94 sawmkua palina tiin an ziak kulh mai helai pawh hi lei te a ni a chuan sawlai bridge saw lei saw kan thlen phei leh hram kan han rilruk a heta tanga km khat leh point tunnel lei verh a sei chu a awm a tia tuna vaipa ka biak khan. Kan va thleng phei peih ang emaw ni sen sa hnuai khawlum karah kan en chak ve bawk sia chuvang chuan he kan han kal hram hram chu a ni. Aw lei kha kan thleng leh chiah a hei helam chuan lo la inpeih vak lo a rel sir leh sir rel vel hian la inpeih vak lo va heti hian i saw lang thui khawp mai a saw chutiang vel saw a ni a kan duh tawk deuh mai ang he lampang chu a va tha hluah hluah ve leh tawh helai englo nen ka hria aw oil palm kha a ni ang umm oil palm. Aw he kan duh tawk ang saw Pu Ruata saw eh a phur lutuk a saw kal chak bawk sia in fit bawk sia kal ngar ngar ila chuan a kal char char dawn tihna a nia eh a va han in fit tak umm kan duh tawk ang he lampang chu tichuan khi lampangah tunnel eh a sang fe ka dinna chu u sang tuk sang tuk sang tuk kan haw lam kan lut phei leh ang kan let phei tawh lam a ni lei verh hnuai chu aa a lum dan a zia awm e tikhan lei verh pahnih chu kan zawh zo va kan haw chhoh lamah hian sairang bul velah khian. Lei verh sei deuh tunnel sei deuh a awm an tia chu chu luh chhoh kan tum leh dawn a ni umm saw a kual ve ruih a ni aw kual a kual tial tial a ngil pawp lo a kual tial tial ve a ni rel kawng pawh hi. Haw lam lei verh tunnel ah kan lut leh dawn chiah hei tlang a nia tihian an lut phei leh dawn a ni chuan kan chho vanga tunnel a thim a thim tham a sei a sei mangkheng ah luh chhoh kan tum dawn a ni hei chu a tawi riau mai hei a thim pawh a thim pha lo tlat umm. A chauh thlak tawh chawl ang aw pup pup mai a saw lei na zawm a saw lei saw chu ah lei ah chuan a sei ber mai thei a ni a mawi tlat saw saw chu aw lei verh chhung ami ngat mai hei pu engan tui a dawh a in teh ang a vawt a vawt lo maw a hit lutuk lo mahse vawt deuh ang tawh khan in ang e. E hei a vawt alawm nuam sar sar lutuk aw a hnuai atangin kan la leng a sang mai mai in nichina kan han awmna kha ania. Aw khi rel a rawn lut hlauh mai kan awm lai na tinge rawn kal lo khi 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 a rawn thawm hlut hlut reng a ni enga tinge kan awm lai e rawn kal lo e mai mai khi le rel a rawn kal e. Aw khi enga tinge kan awm lai a rawn kal lo a sei khawp mai khi a bungraw phur a nih dawn khi. A chhiar tham a ni. Aw a kan han tawng chho ang. Mahse kal muang riau mai a. Rel a rawn lut leh e vawiin May nikua 2025 zirtawp ni ah hian khi le a rawn kal leh bur bur mai. Chaw kan ei lai ber kher in nge rawn kal a sei khawp mai kan lei kalna zawng zawng kha khi a rawn luah lan vek alawm khi a sei lutuk nuam vak lo ang tawh kan tlan chhe phei mai lo maw aw. Aw khi a tawp lama khi lu e rel hi a in tran ngai lo ani aw lo hre ro aw khi a hnung bek char char ani a hnung a mi aw. Aw kal zo dawn aw kan chawi lai a lei hnuaiah kan chawi laiin khi rel a rawn kal a a hnung ber ami khi a lu tho a nia tikhian a hnung bek char char a ni hnung bek tih kha hriat tur. Aw hei kan chaw ei kan haw tha dawn. I fimkhur rawh aw pu eng i tlu thlang e aw khi a kal liam dawn e aw sairangah kan inhmu ang sairangah intawh leh kan tum dawn nia. Hne awm tlan ve vat vat che aw rawra a bun char char pah zel ni saw. Saw a bun ruih ruih mai a van phur tam dawn ve oh yes rawra a phur saw a bun ruih ruih mai. Tlan vat vat che. Rel rawra phur a rawn lut leh e. Rawra lung chang a bun ruih ruih reng mai saw kual pup tawh mai. Rel rawr a phur a rawn lut a khalh tu pawh khu a mu vel mai mai a ni hei rawra hlir alawm a phurh le. Sairang thlang mual khang bulah hei rel rawr a phur a rawn lut mek a bek e bek e bek e le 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 aw kal leh tawh e kal chak deuh tawh rawh le. A phur hnem khawp mai hriat hriat mai a aw a hnung chu ruak tawh hlawm a nih khu aw e khule khule hei passenger umm hei a ruak tawh hlawm aw hei chu kan aw. Aw saw saw ania he lamah kan en leh lawk ang aw tan chak deuh ta. Kan zuang thla mai dawn mi Bawiha zuang thla duh lo mi aw hawn a pe leh ta rum rum mai. A va phur hlawk dawn em sei khawp mai. kal dawn chauh ni e kan tia hei a tawp chu ni deuh ve e e khu a bek char char mai tikhuanin a let leh thlak hunah khu khu hmahruaitu ni ve leng a. Aw lei an zawh thleng dawn chiah e lei. Rawra khan rawn bun hnem tawh hle mai a ruak deuh teuh tawh tam a awm tawh lo aw. A van bag thiam em em ve le tichuan bag char char mai a ni aw en miah lo in saw bag char char. A van bag thiam em em aw side glass pawh a en lo a bag thiam lutuk Bairabi tangin nge khawilai atangin rawn bag thleng zak mai a nia a lung chang phur kha Meghalaya lung a niin a lang tlat a chang tha lutuk he nilengin nilengin rel. Chang reng rengin patling e thawk chhuak mai ang aw vawiin chu aw aw lehkhal liang sawtah aw hei hi mual khang a ni a kan han lut chho leh a helai hian station ang reng deuhin building tha tak tak a awm teuh mai a rel kha nichina kan en kha saw laiah sawn a la rawn thleng chho lo va tichuan. Lei verah tunnel ah kan kal kan lut leh dawn ni saw saw tikhan a chiang deuh ta e rel kawng lai takah kan awm a kan lut pheng e saw chu thui tham a ni ang khi a tlang pawh a sang a thim phei mup mai umm hei chu luh a man hla dawn e thim ta rup mai saw eng reng reng a awm lo. E hei hnathawk pawn lo la awm a hmm khi le lemziak thiam in an lemziah te khi naupang a bulah ar a awm a aw mizo pa tichuan thlang lamah silai keng lem a awm bawk a ni aw tunah kan lut ang. Aw rel chu rawn phei dawn e nichina kan hmuh kha aw kitna lamba lamba nai e thora age okay aw mahse nichina kan kal ai kha chuan a sei a ni hei a khawk rum rum mai thim phei mup mai aw hei pu enga leh Pu Ruata te nen kan la inzui ta fan fan e, kan kal erawh chu tlem chuan chawhma lam ai chuan kan pen a zuai ta deuh a, aw saw eng vat vat mai e khawk rum rum mai tawng pawh aw aw torch light pawh eng a rawn phawrh rawh se. Tian kan inzui phei tham tham a saw saw kan kalna lampang kan luhna lampang a nia tichuan aw pu engan a torch light a torch light a hmang tangkai tan e aw eng tha e kan inring ve khawp mai lei verh chhunga luh tum kha kan ni ve hrim hrim a hei light. Umm a van tha em saw light chhit a ngai tlat e thim mup mup a kawi a van kawi ve tiraw saw a kawi vut mai e kawi tlat hei rin aiin hei chu thui thim mup mai aw hei helai kal tur chuan torch light. Ehh eng ken a ngai umm hei ka hmu thei dawn lo tep tawh aw ti hian a kawi vut a nih chu mak hle mai rel kawng hi ngil purh lo aw hei hna an thawk a helaiah chuan chhun leh zan a danglam chuang lo aw aw. Ka pu, hetai thawk ve ami? E, aw e hei electrician, electrician aw kam bahut hei nge kam bahut kam bahut e aw acha aw. Okay. Um. Aw. Eng lo sawt a, saw a eng a thleng tep e saw. Saw le lo eng ta pup mai le. A khawk nge khawk lo kan au chin ang e. Hu! Hu! E khawk tha khawp mai. Vung vung mai a. Nichina kan kal ai kha chuan helai chu e thui tak a ni hei. Lei verh. E ka kal tawhah chuan a la sei ber awm e Shillong thlen dawn ah khuan tunnel lei minna thinah khuan a awm a khu pawh khu a thim vek tham a a thui ve ang reng a mahse chu ai chuan a la sei tlat mai hei hi tunnel ka kalah chuan lei verh ka kalah chuan a thui ber awm e saw lo eng ta vut mai umm saw lam saw kan kal tawhna lampang a nia hei Pu Ruata leh Pu Enga lo kal ve mek bawk torch light te kan keng a hei aw e hmel pawh a lang thei lo hehe a dai pawh a dai deuh e helai chu umm nia he a chau deuh tawh aniang. Aw kan chhuak phei hnai tawh e. Hawn lamah pen engzat nge tih te teh phei ta mai mai la tha awm mang e. Helai hian rel a rawn lut vung vung tawh a ni. Rel rawn lut mah se hei sir leh sirah hian mihring kalna tur a awm a, hei zau tawk tak a awm ve ve a. Chuvang chuan helaia kan kal lak loh lai pawn a hlauhawm loh a nih chu. Chu chu rel rawn kal lai pawn hahdam deuhin tah hian thlamuang deuhin a awm thei a ni tih kha hre tel ta ila. Aw kan chhuak phei tep e. Pawn kan chhuak phei a lum leh huk mai hei ka thla la tla zawih zawih mai. Aw lei verh kan kal ah chuan hei hi thui ber e saw lei verh chu la awm. E saw pawh saw a tlang a chhah khawp mai umm a hla lo bawk a kan kal phei lo lo ang aw saw lai saw saw ah tunnel lei verh a awm leh nghal a tlang pawh a chhah khawp mai saw saw kan kal lo lo ang aw engah kan thleng phei ve leh ta thleng phei ve leh ta umm umm he 38 maw 38 Pen. He aw chawlh lawk a ngai ni maw. Pen. Eheu. Aw tuna tunnel kan zawh eh leiver kan zawh tak kha pen 300 89 a nih chu. Aw. Aw lo pen a lo chhiar char char a va ngawi chawi ve kan tia. Pen a lo chhiar vang a nih kha. Aw. Hemi aw hemi lei verh hi pen 389 a ni Pu Ruata hian a rawn chhiar thlap a ngawi chawi ve kan tia pen a lo chhiar char char a ni umm kan chawl lawk dawn a ni Pu Eng saw saw kan lut phei leh lawh lawng chu hnai riau tawh saw a hnai riau a saw e kan ti ta sa sa chawl lawk ang aw. Aw saw saw tuna kan kal chhuahna chiah kha a ni a, khu lam khu Bairabi lampang a ni a tihian Sairang lam kan pan chho va, sawmi saw a thui a sei khawp mai a saw lei ver a saw. Tichuan helaiah hian kan hma lawkah hei lei verh tunnel chu awm leh ta a, saw saw kan lut ve leh zawk dawn a ni. Tihian Sairang lam kan hawi mek a ni. Ang khi chu a tlang pawh a chhah khawp mai a khi. He al saw ai sawn he lam thlang lampang Bairabi lampang mahse khi pawh khi a chhah ve tho mai saw saw thui ve tak a ni aw tichuan Sairang lam panin tunah hian eh kan tunnel kan lei verh helai hmunah chuan kan vawi hnih luhna a nia a pumpuiah chuan kan vawi li luhna tur a ni ta a ni tihian. Lei verh chu kan lut leh dawn chiah khi a tlang hei chu sang khawp mai a a lei verh hi hei thim phei mup mai a hei hi eng anga thui nge kan hre lo va kan han lut phei ve leh dawn a ni tin hei electric current siamtu te electrician ten an siam mek bawk a tihian kan lut ve leh chiah a ni umm. He kha in va buai awm ve ka pu enge electric lama min khawih aw e hetiang hian kilh bei vek hi ni maw e khi e an lo kilh bei nasa tawh khawp mai a tichuan current hi eng phei vek tur a ti mi aw aw aw. Aw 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 hei hi sawmi sawmi kan zawh tak lei verh nge tuna kan kalna lai hi thui zawk e thui deuh zawk e nih chu kan va zawh chhin aw hei hi tuna kan zawh zawh tak chiah pen zathum sawmriat pakua ai khan a la thui an tia umm Pu Ruata chu a lang thei tawh lo va. Kan tawng pawh khawk rum rum mai hei. Aw tiang kan kal phei char char leh ang kan ti ta sa sa. Kan chau tawh khawp mai a. He electric current a awm hun chuan a mawi dawn a nih hi hei a thim ta tlat mai. Saw ta saw lo eng vat vat e. Aw saw eng ve tan e. A va hahthlak deuh ve. Khawlum nen kalna thui bawk nen aw lo eng tan ta e pum pum mai a kan zawh tlang phei hrim hrim ang Pu Ruata sawn pen a teh leng em aw nichina kan kal zawk tak kha pen zathum sawmriat pakua tia lo teh thlap mai a pen zathum sawmriat chu kan phei zel ang he kawng pawh hmuh theih loh thui khawp mai hei chu. Aw hei ti hian electric siamin hna an la thawk char char a ah chhunah pawh zan a ni mai umm e saw kan chhuak phei tep tawh e aw hei chhunah zan hna an thawk a ni aw thu kar kar mai chhunah zan hna an thawk a ni khi tisawn hna la thawk a ni. Aw kan chhuak phei dawn chiah e hahthlak lutuk ka ke phah a na tawh awi awi thui lutuk he lei verh chu heee pup pup mai a a va hahthlak ve khawlum nen umm pu Ruata pawh chau aniang thut a umm hei chu nichin ami ai khan a thui zawkin ka hre tlat saw lai mi ai khan tiraw pen maw pen zasarih. Zasarih 24 sawlai mi let in a lo thui ang vel a ni. Aw kan chhak lawk khi sairang a ni tawh a, kan chho tawh lo vang. A hahthlak lutuk heti hian sairang lam kan hawi mek a. Tichuan pawn boruak chu lei verh chhung atang chuan dang hle mai. Aw tihian hei hna an thawk mek a. Aw hei hi a ni aw hei chu tlang pawh sang khawp mai a a lei verh kan tih tak tak kha a ni sang tak a ni hemi kal chhuah chu hahthlak khawp mai hei hi ti hian Bairabi lam kan hawi mek a pen zasarih 24 kan han ti ve leh ringawt a tehna kan keng silo kan pen in kan han teh tawp a aw kan let thla tawh ang a hahthlak lutuk aw. Kan hmuh chak ber kan hmu tawh a, tlang hi chhah bawk sia hetia han kal chu eee rin ai chuan a hlauhawm vak loh an siam rinawm tlat tawh aw chim mai mai chin lo aw tui lik kha a awm a aw kan chhuak phei leh ang tikhan. Light eng se a mawi dawn chu a ri kar kar mai tui chu a hian tui tui a rawn chhuak a a ni maw aw bottle in a rawn dil chhuah tir a ya ya tunnel number Here this tunnel number is 21. 21 Yes. kitna lamba Yeah, this, Meter. This length 674 meter. 674 meter. Meter, yes. So next. Next 20 number tunnel length. Length. 335 meter. 35 meter. 35 meter. Yes. Top ka Bairabi. Bairabi. Bairabi kitna lamba? 3 number tunnel number 3. Oh, tunnel number 3. 3. Oh, 2 km. 2 kilometer. 2 kilometer. Yes. Okay. Sairang. Sairang. Tunnel number 23. 23. Or length 1.5 kilometre. 1.5 kilometre okay बहुत लंबा है ओ ये तो छोटा छोटा बड़ा वो उधर है बड़ा उधर है ओके बीच में भी है एक एक किलोमीटर का भी है ओ one kilometre hundred metre का भी है या दो तीन टनल अभी बैरबी से बैरबी से सारंग तक कितना टनल है total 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 46 46 tunnel है या okay bridge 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 80 80 okay thank you Okay, thank you aw tikhan kan duh tawk dawn tawng a kan lei verh han zawh chu kan let thla ta a tihian kan chhuak thla leh dawn chiah a ni aw e hei current hian fit zo thuai thuai se engah ka la chak awm khawp mai umm. Kan chhuak fel leh ta e. Aw, hemi tuna kan zawh ai hian tuna kan zawh thlak leh tur a saw a chanve vel a tawi a ni a, hei chu lo sei lo thui khawp mai lo sei khawp mai. Mual khangah rel tunah hian rawn thleng mek a rawra phur a ni a aw hei sang viah viah khawp mai helam zawng hian lang aw aw sei lutuk sei lutuk han khal ve rawh aw a dek ve tlat was saw saw tunnel lei verh kan luh phei na kha a ni a umm. A hawn khi lian khawp mai. I lo herh kawi ange aw rel rawra phur sei tawk a rawn lut a mualkhang ah a rawn chawl a ni aw aw mittlin tawk a ni a hla lutuk saw hmuh hmuh zawh sen pawh a ni lo ve aw rel mawng tawp kan en phei ang helai hi rel chawlhna a ni ve a ni hi hei aw helai hian a stop anga passenger te thingpui inchawlh eng emaw drop and pick up maw saw a a step vel te pawh saw changkang riau saw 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 a ni ta a saw umm pick and drop vel na hmun a ni aw aw chu hawn a pe leh ta eee umm aw a haw thla tawh dawn e. Helai hmuh helai hi mual khang a ni.